New Year khopuya chuan konile et uata nupa chu chengin nupa hlim theih tak an ni ve a an pa hian na thatak aneya wangin an khosak po nuam ve hle in fapa school kal rual an nei ve to a an fapa Charlie chu an duatin fadang nei belzel an tumbik lova an fapa nei chun chu ke theidomin an dom ani ber mai koni chuan Charlie chu fai taka bualin school culture chuan an siama Charlie chu pa ber chuan nakal pa in an school lama chuan a thla thina nu ber eronal taka in chein ko thler vela a million nu omvel mai thin bok koni chu thomhno lein aleng chuaka a pasal chuan aduat ema wangin a thomhno du zong chu leisak ve rengin koni chuan in chei hlat bak ti tur anei lova ko thlera a omlai chuan thliron thovuk vukin koni chu atal boi viau maya tlangwal pakhat nen hian in suboi palin atlangwal sutpa chu pola ania koni chuan a khup ati na tawang chuan pola chuan a apartment a leng tur chuan somin koni po chuan alo rem tia pola apartment a chuan in zuilutin pola chuan lekhabu alo nei trova koni chu bathroom omna hrilin a hliam enkol dan tur chu an hrila koni chuan phone man tur dilin a fapa te zirtir tu chu kholin an bia a pola chuan a khupna chu de sakin koni chu angai sak viau maya koni chuan ka ho hun to tia hrilin pola chuan i lekhabudu berkha thangla i hondon yati in an hrila koni chuan thlangin pola chu hrechiang lo ma se mi pangai nat om tak ani ti chu a hrethiam ve bok zana niya koni tenu pa chu ma taka mu in khumlama in soi chu nuam an ti dun thin viau maya an che dan vel an cover light chuan an fapa Charlie chuan pa ber chu ron awin an nu pa po chu an in stratut man lova fate an om to hi chuan hun thol nei a har ve to anima na atuk zinga chuan koni chuan Charlie chu siam le in pa ber chuan school kal turin an thale a koni chuan pola lekhabu pekha endikin lekha themtla chu a hmuwa lekha chu charngal vatin pola number hi alo niya koni chuan khol ngalin pola hena chuan lawm thu an hrila min enkol na khan ka lawme o ka khup po azia to lutuk ti in an hrila pola chuan lo leng la coffee kan in dun don lom tia somin koni po chuan alo rem tia pola apartment a chuan leng le in a kor chung chu an phela pola chuan middle horop chu chiardan hrilin koni chuan angai na sot viau maya pola chuan lo lam puin koni chuan an om dana diklo ti chu a hria a pola hena chuan ka pasal ka phasan theilo tia hrilin hosan mai an tuma a kor chung a theih hilawang chuan ron kir le in pola chuan koni mitmeng uire chu alo hai bik lova hunrem chang chu lo chu in koni chu a hel nuai popa koni chuan ka du lo ti in tang ve ma se pola chuan idu alom tia nor luin anin stratuta koni chuan a pasal chu a uire santa ani koni chu an chena in lama ho in a ril ru chu anuam theilova a pasal chuan mi padang rim chu a hrangang ti hlawin bathroom a chuan an luta a englo chu thlakin fai takin an sila patling le long sul nu a hriat hleinem ti in a in thiam chop ve bok etwat chu a thiam pa bob nen chuan in mu in anu puyang deuh mi pa ne na leng dun a mu thin thu chu an hrila etwat ngai chu thalo ve hle in anu pui chuan a phatsan em chu a ring bik lova ni ma sela ril runuam chuan a om thei bik lo ani etwat chuan anu pui chu chik ve tranin phone te chu a mangun hleti a hrechuaka koni la chuan pola chu du telin a pasal ain a thlang to zoka etwat chuan fin fiana engma ala nei lowa wang chuan anu pui chu uire a pu ngam bik lova ril runuam lo zetin anu puya wang chuan a om pha ta ani
Paula le koni chu in hule in an ngam pasot viau meya mi mulai te chuan in ki stop topin et wada stop pakhat chuan an pu nupui koni dan chu a hmufuwa a pu hne na chuan hril ngal vatin et wada chuan vo in lama koni enge iti in an zota koni chuan mai facial turin ka chuaka tia hrilin a pasal chu dot an hrila et wada chuan ador kalna chu zotin an khol ngal vata koni chu dora akal lo ti hre chuakin anupui chuan dot a hril ti a hria a anupui chu ringhel to viovin anupui chui ru tu tur private investigator roi mai atum to bok koni le Paula chu in hule in anin hmu to chuan in stratut an tum renga bathroom te chu mangthiam dun to hle in rem le rem lo po sei lovin an ti mia to ani ber mai etua ta chuan na chu thok chun zom ve zelin a company ya na thok pakhat bila chu na a tho that lo awangin an bana bila thinrim chuan hausa viau mala ka ot big lo che inupui kha veng tharo inupui na kham lo che ti in an trong khuma an pu nupui ler her tak chan chin chu an lo hre thum to ani ber mai etua ta chuan private investigator Frank chu mu in anupui arin hlel thu chu an hrila anupui chu en thlatura ruain ruam manna an siam dun ta ani zana niya etua ta chuan anupui hne na chuan Chicago lama na awangin ka zin angai dona naktuk zingdaria ta ka chukang ti in an hrila koni chu lo phur viovin a pasal tumruk engma hriat anei lo atu kaniya etua ta chu in siam molmolin a chuak nga lovuta koni chuan Paula chu ngalin nula tlangwal ang mai chuan an khosa a movie te en dunin nuam theiang berin hun an manga Frank Khan lo en thlave rengin an thla chu alak sak molmola koni chuan ngai zong anei nge ti fin fiana anei theita ani koni chu Paula apartment amu in alo mutui viau maya bialpa te ina muthil ching hi omve ani afapa school bang hruayangai ti hre chuakin manmo takin school lam chu an pana afapa pon lo ngak ve rengin nu berler her ra chu sengve in a thian ten an lo hosan vek to ani zana niya koni chu Paula chuan ron kholin angai zia thu chu aron hrila koni chuan kan dan hi a thalova kan pani in kar hi ti top mai ka du ti in an changa Paula chuan a holutuk tu man bin hre chuak lawang tia changin koni rilru ero a ha tran khop mai Frank le Edward chu in mu in Frank chuan anupui le Paula thla alak ru sakho chu a peveka Paula chena mun chu hrilin Edward pon anupui ni na diktak chu a hre chuak ve ta ani koni rilru chu nuam thei to lovin Paula chu mu antuma Paula chu thena nupui thatak ni ve tumin kothlera chuan Paula le meiche pakhat kal du ni mu in a zui ngal vata Paula chu bengin miler ko pa nutelian ivalom ve miten ompa ti in a an khum hrepa Paula apartment a chuan hodunin koni chuan nang ang mi paler le khal lom lu tukhi then chekadu miten ompa in thenang ti in chu asan antuma Paula chuan zuin koni chu a hel nuai le popa in stratut le in anin thla theilo ani ber mai etua ta chuan Paula chu mu in koni chungchang chu an soi duhna etua ta chuan anupui koni birthday ya athil pek chu Paula na local ti hria in Paula chuan koni min pek ania ti in an hrila etua ta chu thinrim thutin Paula chu a chuthal topa Paula chu thingalin etua ta chuan a ruang chu a hlom ngal vata koni voice message chu ngai thla in Paula in thren mayang ti in thu aron thona etua ta chuan Paula ruang chu kar savombo mata in afapate school a chuan function a dona wangin afapate school lam chu apanta ani
koni te nupa chuan an fa te chu lo thlir rengin koni chuan an pa ban chu an chul saka etuata chuan anu pui uire chu hretho ma se a hmangai ema wang chuan then thei big lovin a haider topa function a zo nu chuan an fapa chu hruain in lama khongal an tuma an kar savom bom chu midang hian ron tiri in a in khar nge lo awang chuan midang hian an ron ena etuata chuan khar thangal vatin bungro a hon tur thu a thian te bula chuan an hrila anin chu thlengin anu pui le fa pamuthil lai chuan pola ruang chu mun hlataka ava paita ani NYPD lam chuan pola ruang chu an chara pola chuan nupui lo nei rengin anupui chuan koni ne nan chanchin chu alo hreve a koni i chu arin hlel thu police trilin police lam chuan thu an ron zota koni i chuan lekha bu chung changa kanin hresatlia mai mai alom tia lo changin a pasal chuan a hrechuak ang ti a hlau viau maya a pasal hian engkim a hreto ti chu hrelovin angai tha om ve mai mai ani koni chuan a pasal thomno chu enfelin polanen an thalak a pasalin a kol ru kho chu a hmuchuaka makti hle in a pasal chuan a uire na chu alo hrevek ti a in hrethiama a pasal chuan pola chu a that anga angai to bok zana niya koni te ina chuan party in an thiante an som veka koni i chuan pola athil pek kha mu in an ina oma wang chuan pola chu a pasal etuata thange yani ti a hrechuaka an thiante ho nu chuan a pasal chu thudik zo chu atumta ani koni chuan a pasal chu zona zotin pola a thale thalo chu an zota etuata chuan a tha thuwa changin kumsom pakhat zet ka chung kolodin to hi pola ti chiat ka phal hleinem nangpo uire ma la kangai da mangche ti in an hrila koni chuan soiber tur po hrelovin a ommol ve topa hun chu mangchho ve zelin an chung ko thalak chu an ena pola nen an thalak chu halvekin an thil ton rap thlak tak chu theih ngila malampan zel chu antuma koni chuan mundanga pemila id thar siamin chung kwa in nun bultran thale anguo ti in a pasal laka chuan a hrilta ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u